Hmar Students Association, Sinlung Hills Joint Headquarters, Sakawrdai, Mizoram. Manipur State-a buaina nasa tak thleng meka Mizo tlangval David Thiak leh Mizo hmeichhe pahnihte laka Meitei nun rawng ho chet dan chuan Mizo tlangvalte thinlung a deng na hle a, thinrimna meipui a alh nasa hle. Sinlung Hills Council, SHC, area chhung leh Mizoram chhunga Meitei awm zawng zawng te he ramah hian an him tawh lo a ni tih hria a, an chenna rama haw nghal vek turin Hmar Students Association, Sinlung Hills Joint Headquarters chuan hriattirna hmanhmawh kan siam. Meitei ho tan sakei bak nei rilṭam aiin Mizo tlangvalte hi kan hlauhawm tawh zawk a ni tih hrethiam a, min lo kiansan nghal turin kan hriattir bawk e. He thu pawisa lova la awm lui an awm a nih chuan Sinlung Hills Mizo pasalṭha ten mawhphurhna kan nei lovang. Hei hi hriattirna tawp, last information, a ni. Zofate insuihkhawm zel ang u. HC Laltlanhlua, General Secretary, Hmar Students Association, Sinlung Hills Joint Headquarters. Zawlnei awmtea ni si a tawng chhuak zel kan tang. Kan ram hi Hindu ram a siam a, min nek chep an tum thu Lalpa hnen atanga hriattirna kan dawn avangin ni 21, tun 23 September 2017 khan Mizoram hmun liah Ramchhana Lalpa tana dinna Ramchhana Ramchhana Lalpa tana dinna hnathawkin India flag leh Hindu Pathian kan hal a. Kan zo hnahthlak ngei te hmuhsitna leh dodalna kan tawk a, unaupui ten min man a ni. Mizoram Synod-in India ram hi democracy a ni a, hetiang ang sakhaw dang Pathian lim hal hi kan kohhran mi ah kan duh lo a ni, tiin Synod newsletter-ah min chhuah chuai chuai a nih kha. Nimahsela, tunah chuan bjp hmalakna UCC avangin Mizoram kohhran chuan tawngtai rual a rawt ta. Tin, vawiinah erawh chuan Manipur kan unau buaina chung thu ah te, India sorkar bjp hmalakna ah te, India flag leh Hindu Pathian lim Lalpan min haltirna chhan a thleng dik chho mek ta. Ramchhana ding ngam tur hnam pasal tha te lo chhuak rawh u, tia min auhtirna pawh a thleng dik a. Ramchhana ding ngam tur an lo tho ta chuah chuah mai le. Manipur CM in tlang mite chu pem lut, pem khawm angin min puh a, Indian dik Indian dik tak angin min chhiar lo, Independence move duh hialin ram a tlan ta. India sorkar chuan Hindu sakhuana in hma an la mek ta bawk si. Tin, India sorkar chuan Hindu sakhuana in hma an la mek ta bawk si. Khawvel in do mahse Lalpa thu chu a thleng dik zel a ni. A thleng dik zel bawk ang, awmte a ni si.